Leihnuai Mihring in khawpui an din tun thlenga an la lualum thlen khatte tarlangang Bucharest Leihnuai Romania khawpui Bucharest Leihnuai khuan Mihring cheng anoma alan maidan chuan rui hlo ngai te fuan khomna ni mai turane mase chuai chuan alung chia thlak dai jok Romania hi communist opna hnuaia anlo omto thina chung hun lai chuan fasha chomna te chu sarkarin ain kola khovela no pangpoi soilo an ngai sak na satna ber ani hialo me fasha chomna ina seilian pakhat soidan chuan kumsomi lekkanein ka thian thabera ka ngai chuan huat na top nen kutmin thlaka khata trangkhan fasha chomna ina hian hmangai na aum lo hrim ti ka hrethiam ngal no panglian zokin ate zok te antidu da minen koltu te kutchu ni tin deuh tho kan tuar boka kan seilen na wang hian mani in rin tok na engma kan nei lo ati fasha chomna ina en kol te chu sal ai po in an en kol chhezok ati theiome Romania hian indan na le nau ti tlak an khap nuwa kumsang kha zakwa somruk chowa khan fasha an nga atamber chu annu le pa ten anen kol zolo wanga nucham chomna ina anda takte anne rolban lo no pangte chu nucham chomna ina hian dalu vek kanin ngai sak turna saber ani hialo me ti dam thei anla niem ti ate rong takin en chin na anei thina thi po antam thei hle communist hun chu kumsang khazakwa somriat pakua khan aliama an throi tu ber chu ka hlum niin communist sarkar chu pai thak kaneya Romania sarkar ain thak ta kumsang khazakwa somkua khan fasha chomna ina no pangte an ngai sak theidan chu khovel thriata puan zar aniin Romania chuan dempo a hlo hle hewang hian nucham ina omzong zong te chu sarkar en kol chhun zom chi lova ngain kholaya the chua anita kalna turdang nei chuang heklo le anin tel khoma khopui hnuaya tunnel an siala chuan an lut zuita khotlang hrang angdevin an khosa zuita ne Leihnuai cheng fasha zinga hian nupui pasala in neita fa po nei to te anoma mase anvain ruihlo khoi thin deuh vek kania ruihlo an hmu zo lo chuan rong te thlengin an hnim thin ane Leihnuai cheng tamber hi HIV positive ania azat ve borvel chuan ngor an veiboka communist hunlaya ti du dana antor hnuwa po andin hmun chu ala thathei tak tak chuang lowane Leihnuai hian adu na zong azuk lu theilovin azukom ve ngot theilo boka hruai tu aneya chumi phalna la lo chuan tlo po thei anilo anomna tunnel hi communist hunlaya khopui pumpui tilumna turle tui chepaina tura an siam aneya tui hu ala kalreng awangin alum thrae mema chuwanga omna ta na thlang hi ania khopui tilumna tan an man tak lo wangin en kol chhun zom ngai atam vak lova chuwangin fasha te hian riarun remna tan an hmang zuita achung ahniamin atote mema electric te potlutin ruihlo khoina tan an hmang tangkai deuh berane an ho tu pa chu insual hra tak thin Bruce Lee anti mai ania Leihnuai fasha cheng te him theina tur hian chunglama om miswal rual te hnena sumte an petrina Bruce Lee hian fasha te momo tur ei tur ruihlo le ranvul tur te thlengin angai tua sak thrina khopui hnuaya hian ngetang reng takin khotlang hranang reng devin an khosak theipha ponlama chena nei lawai chuan Leihnuai tomhul hi ala nuam zo ke anti fasha no pang kholaya wak vai tur te chu Leihnuai lama hian an pem thazela khopui hi an rauhsan tak tak theilova chungkua om to zinga
pon lama chhuak ta te chu oma se kiam lama in pun lam an la pan zela wangin atot po an tot via wane an try tu Bruce Lee hi kum som thum chuang Leihnuai a hian a khosa in ro alorel towa apin dan bik phei chu anuam viau rihlawan khoi chan chu nun hre om laka an tlan chiat na niin an try tu pa hian asoya rihlo le an mamo dang leina tur chu bolhlo paina hmun te hain an hlo chuak thaina no pangte chu chuna pona hian chuakin bolhlo bom te an haya tlai khot him rualin Leihnuai an ron kir le thina no pangkum som pahni mi zinga rihlo ngai te po an lo om to thina ne Leihnuai fasha khopuya hian tlom ngai pol then khat chu an lut towa an thrisel na te anen dik sak thina Romania sarkar poin mipa ngayanga an nun theina tur hi dap thin ma se Leihnuai hi an la chua san hleithei lo thunga ne kubar pedi kumsang khazakwa som panga khan Australia chim lam thalera mi pano pang kum som palimi chuan lungman tam chikhat opal anti chu achara chulai mun chu opal lai tu te chuan an pan khom ngalin kubar pedi khuwa hi apiang ta an khuwa chu Leihnuai lama awm thung an khom na lai hi thaler ania wangin daihlimpo awang hle nipui lain Mihring ta na om hre om khopa alum thina wangin Leihnuai lama hian om mun I khwar dai mai te angu opal lai chuana khur hlui man to lo te po kan hmang tangkai thei ze lang tin Leihnuai in sakhi anin ti hmuwa mi sangtel chu khopuya hian an cheng ane kubar pedi hi khovela opal lai chuana hmun puiber ania mase company lian ro chu anin val lo thunga opal hi lian tham taka lai chua hleithei ani lo wangane thilhu lai chuak tu te chuan hei wang hian khopui hi andin thei pha mimalin in mun loram te po an nei thei thilhu an lai chua to na chuan engtianga khodin na ta na remlo po ni se khwa hi chu ading zui deuh nge thina sikle sa omdana wangin kubar pedi po hi arem lo le zuala amero chu Leihnuai lama anin val tadai maya Leihnuai chuan borua kadain chen anuam hle Leihnuai hian hotel atanga opal lai chuana kai hnoi museum umuna opal mine and museum te Serbian Orthodox biakin te chu andina an biakin phei hi chu sandstone mun aniangin abang zongjong a senvek maya apui thu ngal hlia hle anti thrina ne in hi pon lama ding tok po atam hle mase Leihnuai lama pindan ro chu an nei deuh vek thunga an pindan te hi in kalpo aul samnatan Leihnuai kong te po an sial thrin nge nge then khat chuan Leihnuai library te swimming pool le dor te po an siama thaler ania wangin zanlama chuan pona golf khelte chu inti mu taka te an nei thrin kubar pedia cheng te hi Australia mi vek kanilawa Sri Lanka Philippines Greece Argentina le khovel ram hrang atanga pem khom te po an tam hle an khuwa hian football team kubar pedi Saints anti po an nei vea Far North Football League an khela aboi thlak lai ber ro chu football team nei khonai ber chu mel zahni somria ta om Roxby Downs ania kumkhata an football team hian game som borvel te khelin veiwana tan sum an seng hnem thei hle ane Beijing Leihnuai China khopui Beijing hi khovela khopui lian ber te zinga mi ania mi makta duai som ni chuang an chenga in mun chu soilo in luaman po ato hlea punlam apan zel bokane hei wang hian Beijing a cheng mi makta duai khatvel chuan Leihnuai lam an bela Leihnuai fit somnga hian mantlom zok himboxi in lua tur omane Cold War hun lai
US le Soviet Union te ani nep nat tak tak lai khan China hruai tu German ma wachuan indona a chhuak ngei don nianga in Leihnuai bunker asiam tira khovel Mihring kan chimit tabur ani poin China chu ain thlapung le masatur kan ni tin bunker hi sing khat borvel an siamane Cold War area Indo pui pathum na aron chuale tak silova chuan an bunker siam te chu atangkai nep ta hle kumsang khazakwa somriat chowa khan sarkar chuan heng bunker te hi mimal company hna an thalta ani hian chena ta na lua thei turin an song bol velea thlakhata alua man hi apin dan len dan zirin cheng sang thumatanga cheng sang sari man bor velte ania Beijinga le khazir tura lohte thingtlang atanga pem tele hlo nei tamwak lohte chuan an lua mi makta duai khat borvel chu Leihnuai hian an khosain khawpui ti tham tak kan ne bankar hlui ani awang hian an kongkhar po thirit chi abang po inchi somni borvela chha te ani deuh fura pindan len zong te ro chu ainang lo hle thunga a thena chuan khumaleng trok troka then khata chuan mi pali borvel te thol nuam takin a chen thei thung bualin in thierna le chauka te anin troma ami cheng te ol samna tan dor ti borvel te po aumve bok mase Leihnuai fit somnga borvela thuk ani mi awangin borok tha chu antla cham zeu zeu ome Leihnuai khawpui hi mi chheweng angdewa hleithei ania zirlai te chuan omhlen antum lo hle Beijing thu nei tu te chuan kumsang ni soma khan Leihnuai khosak hi an khapa bankar te po kumsang ni som pariata ti ruwa turani tin thupek an lo ti chuak towa mase ponlama in luaman atolu tu ka wanga chhuak thei lo tok an laom ta zela Leihnuai bankar hi khawpui alani chhunzom ta zelane chuti mek lain mi chheweng angdewa ngai ani awang hian Leihnuai ka cheng hanti hi chu an soi chuak du wak ngai lova za thlaka an ngai ve tlat thungane